Black Clover Part 4 Til khata sek bon zaza kat khel chaklo kan hmu kalta khan Vanessa le Noel te amua chelo atidun ngang mai han chai vel atum lai chuan Asta aron langa Asta chu meiche pahnih tenena amu dun awangin athi khle mi pakhat hian rang takin Peter pakhat bek a lai chu ruin atampuya Peter chuan a bek ruk ani thu le lakle saktura kal thei an omem ti in a awa chu ve le Asta chu atan ngal chu pa chuan a magic mangin chhum chunga a chuanga sek po in a magic scooter mangin halo zui ve bok Asta an angun nam chu kho in ruk rupa spell chu atike soma chhum chu abawa ruk ru chu leya tatha in sek chuan alo su ve ngal sek chu nui chungin adinga ruk rupa chuan seka ke a chemte in avit chemte a hian turta ani a sek chu atlungal Asta an puin sek chu atur azuau hle Vanessa lokalin a hliama chuan hriak a hnoya sek chu adam chop chilta a chan chu nambing poison chau ani wang ani sek chu amison chunzom turin a chuak ngala ruk ru chu hruain a bek ruk chu Peter hena an pekira am pathum chuan black bull lama let le turin an chuaka Peter upatak kan hmu ta kha Peter taktak nilowin Julius aloni a ani hi Wizard King ni in Asta ngun nam man khan atipur hle Wizard King chuan vanam ahan ena Klaus le Yunote lo thlok a hmu a an hnunga zui tur chuan a rilru a siam fel nga la Klaus te chu rang takin chhumdum hian aron pana Yuno chu enfia turin akal suam manghowin magic mangin anron bai thut maya Yuno chu a broomstick atangin atla ma se a win magic mangin lo bai tu te chu a hne ta thowa Yuno chet vel dana wang chuan Salim le Mimosa te an lom hle Salim chuan Yuno pian na khuwa heis vatloa alo seilen na mun va en chu arota Klausan kaldu lo ma se Salim te chuan an thu an so nge tat thung awangin heis kholam panin an kalmek biak in an vatlenga sister Lily chu pona lo chuakin father or si le naupang ho chuan an ron lom khop mai zan riak ve ngal turin an soma Salim te chuan an chak le hle Klaus ero chuan adu le chi alowa ani ang miro pui chutiang khopen hle taka riak tura a hanin ngei tu vel chuan alung oi chi alo biak in chunga zanre ei turin an lut taloma sister Lily in heis kho alu tui taka siam alo hlui sister Lily chuan Yuno hne na Asta nen an hlo te chu an lo thon ve ve ti a hrila Asta an ani a in alo thon tam ti a hriat chuan asata zak mai Yuno chu ding chuak hluain hlo alak le huna chuan azawaya athon ho tur thu in atiama Salimin tui in tur adu bel thu asoya sister Lily chuan tui chun chua thal turin akal pon achua dona wangin avotang ti in Salim chuan akor fual asin tira sister Lily tui choi zo lo let lam chu mi pakhatin arubawa a au thom le tui bom cheri a chuan midang te chu pona an lo tan chuak ngal ma se an tlai ret Yuno chuan zong tura kal ngal adua ma se Klausan thil ti ngal thut thut chi ni chi alowin a hria Yuno chuan apom du lo sister Lily zong tur chuan amma in akal ta ngala chung suam mangho te chu pakhat te te in Yuno chuan a thian fai ta zela ramngo chunga aluta a sister Lily a hmu a suam mang la om pahnih te chuan an venga pakhat zok ming chu abra ani abra chuan Yuno hne na agrimer chu lan turin atia ani lo chuan sister Lily mai chu a magic mangin atikang chevek don ti in a vo hetia ati chan chu Yuno hi agrimer tel lo chuan magic night a tangkai na anei don lo wang ani Yuno chuan adu lova Klaus lo lang thutin abra te lam hoin violent rotating lens aron kap chuak ngala abra te chu an op tarop mai Klaus chuan Yuno hne na heng thil zong zong hi
salim set up vek ani ti ahila mimosa magic truth flower mangin salim chu a thil ti an soi chu atir chu tiang thil ati chan chu entrance exam an nei laya an alo hne wang ani a phuba lak ngei adu wang ani bok a thil ti awang chuan magic night atangin ensan ani ngal chuan klaus le mimosa te pahni ina an tran puina awang chuan lom thu asoya suam mang ho le salim chu puar betin an thil tum le ti zel tur an chiar tira sister lily in sum theilo chuan water magic mangin akapa klaus chuan suam mang te chu khopuya hruai atuma ma se pakhat chu engtin nge alo rel ruk po man han shelo lo enzui char char tu Julius chuan suam mang tlam bo ta kha alo endik meka chuti lai chuan a advisor marks lo lang thutin na thok tura kirle avat turin alo vin ta shepa sister lily kha heisa akirta a te po an beisa an tlanghal an vatlenga William Vincent chuan Wizard King hnen atangin Golden Star an dong ti asoi Klaus chuan Golden Star an dong thei chu alom hle ti asoya ma se chu ama chawa kalto ngai lo turin ahil chuan okay ti in achanga chuti lai chuan Black Bull base lo langin an lo ti na save hlom hle Wizard King chu anomaly a oma na tho saklam turin adu ani Asta an push up atia makna chu ahnunga achu antibars ming an lo phu sakvela niro ti chu an pomtang hle yami alo ho a dungeon thar mu chu ani thu a hilhom dungeon te chu man lai than ang ani a chuta chuan thil hlui ro a omani ati dungeon hi diamond kingdom bula a oma chu thil chu zong chuak turin wizard king chuan asta athlang bik ni in yami chuan asoi an kalna a chuan yami an noel le lakte chu asta pui bom turin a thon tilve a finral chuan dungeon chunga an lu theina tur portal asiama an luta a en kualin an hankal kual vela lak chuan chulai mun chu thangin a khatti a magic mang chuan a hria noel le asta te ero in an reve theilo chutia an kal kual vel lai chuan magic thang chu an tinunga noel le asta te chu vainsin a phur hlom ngal asta an hmuhnawm chu phorin magic chu asa chia noel chuan an pahni chowin an omdun ti a hrechuak a hmalama a hankala thang pakhata atlulut asta chuan alo sa chiat saka ma se veins chu aron let le a tun tum chu an pahni in amanta ane rang takin mi pakhat hian magicin aron kapa achua zalenta ane tunge ani ti hriat tuma an han hoi kual chuan yami an golden dawn member tepo dungeon chui turin an kalve ti asoi an hrechuaka chu alo ding reng asta hne na Inte-Thei takin an boina chu achin fel sakto thu alo soya ole khati zong kha part 4 chu nile pot se thahnem nga ya min lo ser sak zel turin ka ngen cheu